covid kha kan la hrethu ome keini Mizorama chengte point kan hlau kan nitin nunphung na sa takina khaihlaka thian po kawm thei lovin kumfe kan omani kha covid kha Rapthlak ahun lai khan ai Rapthlak soitur avang viauin rinawm Mahse Singapore-ah chuan January ni somni pali sakni somni Pahnih khan covid ai Rapthlak zawk covid lai nge in a thlengtlat mai hemini hian Singapore mun pakhat Upper Bukit Timah antia pak pakhat atangin police te chuan call an dong nola an call don hi tualthahna Rapthlak taka thlen thu le amhuna rang taka kal turangen na alo ne police chuan rang takin tualthahna mun chun pan nga la amun vathlen chuan tualthahna rawa an be seilo tak thil an va muta papakhat hian a fapate Pahnih ruang chu lo boi soma amala chuan taksa hliam engemaw zat alo tuar boka thilom dan an zo chian chuan a fapate Pahnih ne na pa kanin ti hlim lain mi pakhat tu ti hriat lo hian an pa fathum chu arom be thuta a fapate Pahnih a tha saka ama pon na taka hliam thu alo hrila a soidan chuan pui khoi tu hi kumsomli borvel ngolu tuklo ani police ne na tualthahna thleng report tu hi kumsomli pariat mi Xavier yap ania mi panopang panin tha tak te hi a fapate Pahnih an nia phiran ni nge a fapate Pahnih hi ithan le asantin an kowa anni Pahnih hi October ni som pali sakni le som khan an pianga thani lai hian kumsom pakhat mi an ni ve to a rol thar tia soi thei an ni ve tron to ane Xavier ye pate sung ko hi pangan nia anu pui chu ananin ani hinu thloi ania Xavier ne na anin nei ma hian pasal masala ka fanu anei to a fanu hi a chomlut nge a Xavier point an nu fachom hi fang taka en kol zuina duat hlea chung ko hlim takpo an ni tareng ane hunenga mochen anin nei nuwa October ni som pali sang ni som khan tunan tha tak I thana le asana ten lo piang velea phiran ni wangin Xavier ya patenu pa po an lomin an fapate Pahnih hian duat dun hlea an chung ko pon hlim zual pha hle nge a masel hlim na hian kumtam adai tatlat lo an chung awan duina ron thlenga an fapate Pahnih hi kumhnian tlin khan an chazia autism spectrum disorder an nei tlata hriat nan nei ta ti chuan an kumruk tlin kum mei sang ni le som pasari khan doctor te chuan hemi te unaw hian global development delay le autism spectrum disorder an nei ti an nem ngeta ane hethun hriat hian Xavier ya patenum parilur na chia kha kan soi fiat thiam kher lawang abik takin nu ber anai hian atur na zuala a fapate chunga thil thleng chupom har sa ti tral hle Dr. ten zirna school pa ngaya lutir ve chi an ni lo tia thuron an pek point nu ber anai chuan pom du lovin school pa ngaya a fapate Pahnih hi da lu lui tlata hei hian na satakin a fapate chunga har sana thlen ni na lang an zir lai an man lawa an thiam thei lawa tin school a hruaya thut pui zel an ngai bok nen Xavier tenu patan chuan a boi thlak ta hle a heti chung hian nu ber chuan a fapate chunga thil thleng chu ala pom du chuang lawa har sa chung in school pa ngaya ala lu tir ta fan school an kaldon reng in nu berin pakhat a hruaya a pakhat zawk hi an nu lai na hruai thin thung nu ber man lo chang chuan an fapa pakhat zawk chuan school a chol ve top zel lo thei lawa a chan chuan nu latan an pahnia en kol chi zia zang an ni lo pa ber Xavier point thei to pa chua a theng angin a fapa te Pahnih chu en kolin an mamo piang ati sak thruina lo pangdang ai na let engemaw zata en kol ngai ti hriain thei top tak meu chua ve a fapate Pahnih hi tun ma zong ai na hmangaih an tan hun tam zo ka siam sak ram trin an zirlaya lani se nu ber a in pa ber hian ngai saka a fapate Pahnih tan hian pa ber Xavier hian thei top chua tak meu ani pa berin thei top chua lai hian nu ber ero azia danglam tula an fapate Pahnih en kol dan chung sanga po nu ber an kol dan chu danglam chhota hret boka mangai na le do theina ne na en kolan ngai te lul nen nu ber hian a fapate Pahnih hi a mangai taloi moti mai turin en kola an laka do theina tla samtial boka enga monti sual chang poina vi na sa thei hleya kuthial te po thlak ta fo mai kumsani le som paka chowa tong khan pa ber point an fate Pahnih en kol chu har sa ti chotran ta tral hleya an nakin hun turangai tu pui chang phei chuan an khovel thim hle in a hria a rilru na a ha pha a taksa le Rilru point na sa takin a tor pha nge a arukina mitui a hruta zeu mai
Rilru hana bel cha turin anupui chuan ngai zonga nei ti afrajui ta zel boka anupui ngai zonga nei ti rian nu loka tong phei chuan anupui hian an fa te pahnih hmangaih na le do theina ne na enkol ngai takte chuan kol dana danglam zual ni te na hria a an laka thil ti du dana tong chuan a fapate an ni taloi moti mai turani ta a fapate laka hian a thina che em a enge mohleka avin tuat tuara kutpo thlak jing tamal mal khop mai nu ber thin rim na bel cha turin a fapate pahnih la an pol ngai sunon turin an zirti tu ten lo ti boxi tuna zet chuan Xavier te in chung chu hrem mun pate ani taringot ina ai chuan pona len chua dei anuam ta zawk ani hetiang te ka anin chung khura hram ta ka wang te pawh hin ma na January ni somni pakhat changni le somni le pahnih khan Xavier chuan a fa te pahnih hruain anina tonga hlavak lo pak nuam zet maya chuan a fapate pahnih chu len puya a fapate pahnih poinan ina tomreng ai chuan nuam an tin an pa fathum hian hun hlimom takan hmang ni na lang Mahse be sei lo devin tu ti hriat lo chuan an ni pa fathum hi aron bei thuta pa berna taka liam ba ka a fate pahnih chu tha sakta ane amma kan soita kan khan an pa fathum rom bei tu hi mi pakhat kumsomli borvel nin Xavier hian a soya police chuan rang takin he poi khoi tu hi zon chu tumin an phek zon ta a Mahse mu mai tur ro avang hle thung pak bul nai vela chengte po thun han zot fia hloma an thu zo fia tak te hian pa ka Xavier te pa fakal chun mulhom nge ya Mahse mangang au thome mo patling le patling thi tha in bei thom reng reng an hrial lo thuan soi vek thung Xavier Paul hiam en kol turin damdo in lama hruai nia a liam te en kola tuam nga yang ang ten tuam zo chuan police ten Xavier chu thil thlen dan chik zo kin an zot thale ta a thil thlen dan ni oma soi chu luk takin an lo ngai thla a Mahse thu soi dana chuan thil dik tok lo fel tok lo omin an thretat lata police te chuan Xavier chu poi khoi tu ni the lan ta ga wangin an thu zo dan pon thlak chho tran ta a vauti tin an dop tran ta a hunenga mo chen an dop nuwa chuan Xavier po chu atang zo ta lova a in puang ta ani a fapate pahnih chu ama tha nge ni thua puang ta a hetia ama ber chiang taka in puan ta ka chuan tualtha thu boy an siam sakta a he thu boya thiam lo changani ngat chuan thi tura chung thu rel sak tur ani don ta ani Xavier che dan hi magdang lamang reng hlea a chan chu ama kan soyang khan a fate pahnih hi hmangai em a an tan thei to pa chua thin khan isia heti te thuta a fate pahnih chunga cheta mai hi makti po a hlo hlea thil oi har sa tak le thil ni thei ni oma an hrian lo thu Xavier hrechiang tu te chuan an soi police te soidan chuan January ni somni pakhat sakni le somni pahnih khan Xavier hian a fate pahnih hi an local fo to thin na pa ka hruaya pa ka kaldon hian Xavier hian in a train ice pick an ti akeng chuak nge a ice pick hi kan hriat thiam thei dan tu chuan vur tlang ti ke na nan man thin hi ani pa ka hian tlai dar ri le minute somli panga vela an thlenga minute som vela fate a in fiam pui nuwa fian rel lai dewa Xavier hian a fate pani hi a hruai le a ti chuan a fapa I thena chu kut a thlak ton ta ani mol mangin I thena ngong hi le a norbet phota hemi nu hian a ngong a rek zuya a rek hlum ta a hetia I thena khoilai hian a unau pa asana chuan ngoi rangin makti takin a pa chelai vel chu lo en ranga I thena thi felta tia chuan asana po chu Xavier hian a khoi zui vele a ani po hi a rek hlum vele ta ani an thi chiang nge em ti fin fianan a fapate pahnih mai hi hunenga mo chen luya a nunphung zuya an thi ti chiang taka hrian nuwa ama nun lalak tumin ina tonga ken chua I speak mang chuan Xavier chu a invit zui vele a Mahse be se ang motin ama nun na chula thei si lo thimfak le lungte na in chu zui ngial thina a thi thei tlat lo ama nun na lak thei mai tak lo wang hian an pa fathum chu mi kultur anga in lantira a fapate pahnih po mi tha sakanga lantir atum ta a hetia che zo nu hian Xavier hian police te call ta ane August ni som panga sang hi somni pathum khan Xavier thu boy chu ngai tu ania a thu boy ngai tu chhum po a rei phian mai atopa chuan kot chuan a chunga zanga in thitur em chuan a chung thu rel sakta lo kumsom palisung lungina tang turin a chung thu rel sakta ane heti tak maya kotin zangai taka chung thu a rel sakna chan ber ni oma lang chu a fapate din mun khati kha ni sia no pang tang te aya en kol ngai bi kan nia heti mek lai hian anu puin ngai zong dang lo nei san bok nen Xavier hian Rilru lama har san na sataka toka
ngày tua na po seng mu mal thei lo nin ko chu na hria hei wang hin rem na po anep theyang berin ti sakta ani